Welcome to PC Shah's channel. Thlarau Thuchah Episode 4 Ziaktu Tony Ralte Tuk thuan ei kham chu online ve zuai a, chawlh a ni bawk a, vawiin chu room chin fel a tum nghe nghe. An department group ah lutin a chhiar thla zel a, Nurami a tih mai thin chuan hmeichhe tleirawl hmelchhe lo tak thlalak hi rawn up a, a hnuaiah ka fanu thiannu nia, nimin piah mai khan exam chawlh lai tiin bazar pahin a rawn zin ve nia, tukinah a muhil ang kai tho zo lo a nih chu. Amah hi Lunglei bazar veng a ni a, a ruang hin phur phei ang. Ka lainat emai, a hmel a tha si. tih hi ziak bawk a. A Zeli chuan thlalak chu melh vang vang a, a la naupan hmel si, a uiawm a ti khawp mai. Mahse hna nei si a, phone chu daina room ching fel tur chuan a intin tuah tan ta a. U Farah Arsia thawnthu chhiar ngaithla pahin thawmhnaw te chu thlep fel mawlh mawlh a. Chutia tui ti taka hna thawh mawlh mawlh lai chuan a thil play lai chu rawn tawp thut mai. A net chian kuan loh vanga ngaiin a inlawt leh hun a nghak a, mahse thawm dang daih a rawn ri ta. Tui luang ri ni awm tak a ri her her a, hah thaw hluam hluamin a pawlh bawk. Chutah fiah lo ruai hian, Min pui rawh, a rawn ti ta a, hmeichhe aw ni. A Zeli chuan a ngai chang ran a. Tui luang ri ni awm tak chu reh a, tanpui ngai em em a chiau vawn vawn thawm a rawn ri ta mai. Rang zetin a phone chu la a, a youtube ngaihthlak lai video chu a var pup ringawt. Home button a hmeh rualin tukin a nurami thlalak rawn up ngei mai kha a wallpaper ah lo lang va mai nia. A phone a thlauh tawp. Ni e, ngaia nei thei dawn lo a nih hi, thlarau hi ngaina lo a ni. A phone chu chhar tawh lovin choka lama luh san daih tui a va in teh ngawt a. Chutah a hnungah ding an awm ve tih hre zui nghal. A mai mitchhing vang vang a, a tawngtai ru bawk. A inher a, Engei duh? a ti ta a. Chu tleirawl hmel chu damlai hmel nen danglamna a awm lo, a ngui deuh tih mai loh chu. Chutah ngik ta faih faih a, a mittui pawh lem a ni lo. Ka thi tawh tih hi ka la awih thei lo, thih ka la duh lo asin, hma bak tam tak ka la nei ve asin, a ti tap tuau a, Azeli chuan lainat zetin a lo thlir reng ringawt mai. Muhlum angin min la sawi zui, Ka muhlum lo, min that alawm, a ti leh a, a aw ah chuan a ngen ngawl ti lang chiang kher mai. An that che maw, tuten? a lo ti vat a. Aw, ka nutei ngeiin min that a ni. A ti ta mai. A zeli phu zawk, a ti ril a khur der der. Engvangin a ti sap a. Thik thu vang mai mai leh nghalin a bialpa lakah min thik alawm, a ti a. Khawngaihin sawi chiang deuh teh. Tleirawl chu thu a, thu tihah ka sawn leh mawng pawh chu insi angin a lang lem lo. Lalnunpui ka ni a, nimin piah khan ka rawn zin a, ka nutei te hi an nufa chauhin an awm a, amah hi heta hnathawk a ni. A fanu hi kei aiin kum thumin a naupang. An inah ka rawn thleng a, boruak danglam engmah a awm lo. Ka thlen zan pawn a bialpa chu lo leng ve reng. FB ah kan inbe ve thin a lo nia, chutiang a ngaihzawng lam pawn kan inbe lo. Amah hi chuan ka number te min dil a, mahse ka pe lo. Ka nutei mitmei ka ven avangin ka sawi chhuak lo hrim hrim. Amah zawk chuan kan inbe tawh tih chu lo sawi ta a, mut tawh hnuah nutei chuan min zawt a. Thu dik ka lo hrilh ve mai a, a huat pawh ka ring lo. Chuan, nimin kha chuan ka la cham rei dawn tho va, tiin ka chhuak lo va, an inte ka tihfai pui a. Chhunah bialpa chu lo kal leh a, thingpui ka lum laiin choka a lo lut ve a. I nutei sawn a thik che a, a rawn ti a. Ka nutei bialpa Puia nen hian group pakhat atangin kan inhria til a, chuta tanga inbox a min lo bia a ni a, a lerh ve reng reng niin ka hria. Chutia kan ding dun lai chu nutei chuan min lo hmu fuh kher bawk nen a tum ta bur reng a, nuam lo ka ti khawp mai. Zanriah kan nei laiin, Naktukah haw mai la tha ang, a ti ta a, a fanu Mami nen chuan a ngaihna kan hre lo kher mai. Mahse min thik vang a ni tih ka hrethiam ta a, Mami awm loh laiin, Nute, i rilru ti hah duh suh, bialpa ka nei ve reng alawm, Upuia nen chuan thian ang bakin kan inbe lo, ka ti a. I hrethiam lo nih kha, he pa ler zia hi keimah ang hian i ta lawk ve ang tih ka hlau alawm, min ti a, ka lungawi lohna pawh reh chawp chilh nghal. Nutei hi Mami pa nen hian an innei lo va, a sawn a nih mai chu. Bialpa nghet deuh a nei thin a, inneih hial pawn tum laiin chu bialpa chuan hmeichhe dang lakah sawn a lo thlak san daih a, a tuar hle nghe nghe. Chumi hnuah Aizawlah rawn awmin Puia hi tawng leh a, an inzui rei ve tawh viauin ka ring. Chuvang chuan a hauhna hle niang, enga tan mah ka ti tawp si lo. Zanah Puia pawh lo leng ve leh a, kei erawh ka inthlahrun tawh vangin Mami nen room-ah games kan khel daih. An inhnial thawm ni awm tak pawh kan hria, keimah vang ni lo hram se ka ti khawp mai. Puia chu zan hmasa aiin a haw hma nghe nghe a, kei hi Mami room-a khum ruak pakhat awmah ka mu ve mai a. Ka muhil hma ang reng, mi harh vang tak ka ni lova ka muhil nghet thei lutuk. Ka mumangah thimah hian ka lo awm a, ka thaw hi lo ipik khawp mai a. Mak deuh maiin ka thaw chu cham titih ta mai a. Mang ang deuh hian ka invai vak vak mai a, ka harh ta hlawl mai. Ka nutei ngei mai chuan ka hmaiah lukham hian a lo nem ngat ngat a, ka au chhuak thei si lo. Mami khum lam chu ka va melh tawk tawk a, earphone a vuah a, a mutthilh san aniang a harh thei der si lo. Ka ke ka leng vak vak a, ka tlin dawn ta lo tih ka hria. Ka nutei mitmeng huatna khat chu ka hmu hla tial tial a, ka nunna chu tawp ta a ni. Ka thlarau a chhuak zui nghal a, ka nutei chuan ka mut dan te chu siam remin damdawi mum var tam deuh hi ka mutna bula stool an dah ah chuan a chap darh niai a, chhuatah pawh darh nuai mai. Ka ban chu khum atangin a dah thla a, ka lan danah chuan overdose a thi ka nih duh hmel lutuk. A ngaihtuah kim khawpin ka hria. Chutia chetna lamah chuan khum bana inchhuih palh a, a rik dawt avangin Mami pawh chu che ta hrut a, ka nutei pawh chu rang takin khum hnuaia tawlh lut nghal. Mahse Mami chu tep chuap chuap a, a saisir thawk a, a muhil zui leh daih. Ka ruang chu kalsanin a va mutsan ta a. Zinga min kaihthawh tum ni awm takin a rawn lut a, mang ang deuhin a rak ta nghal a nih kha. Thenawm khawveng ten lo lut khawm a, ka khum bula damdawi an hmuh vang chuan tuman thah ka ni tin ring lo. Nutei leh Mamin tap nghal a, ka thin hi rim ngawih ngawih. Nutei chuan tap tuau chungin ka nute call ta a, ka thih thu chu hrilh a, ka nu hrilh hai tur hmel ka mitthla phei chuan bang ka chum vak vak ringawt. Engmah ka khawih thei si lo. Thenawm bengvar deuh ten postmortem an sawi rik chuan ka fanu ang tho ania a mualpho thlak em mai damdawi a tihna hi lo rei tawh ni awm a a OD tih ah hian tawh mai rawh se a ti zai a. Damdawi hi ka pian tir ata vawi khat mah ka la rui ngai lo ruih tumna lah ka nei hek lo. Damdawi OD ka nih chu ka nute pawn an ring ngam ta lo reng a mahse ka nutei fin kherek zia chu. Ka u in hre lo mai mai alawm, Nunpui nen hian kan inbe nasa a, hman deuha bialpa nen an inthen atang khan a rui thin alawm. Ka thiam ang angin ka zilh ve thin, mahse zawm duh si lo va, in bula sawi hi ka tum fo. Mahse in rilru nat dawn em avang leh a la sim ve mai ka beisei avangin ka ngawi ta zel a ni, a pawi ngawt mai, tiin a tlip leh thlap a ni. Min ngai leh duat ber ni awmin a tap reng a, ka ruang te chu kuah vel thul. Min hmu thei ngat se chuan ka rap thlak ngawt ang. Tunah ka ruang an phur phei mek a, Thenzawl an la thleng lo deuh. Ka chhungten ka thih chhanah damdawi aw di ang an han ngai tur ka ngaihtuah hian na ka ti a, an zak dawn bawk si, ka khawngaih em a ni. Khawngaih takin thudik hi min fiah sak rawh. Thlarau chuan a ti ta mawlh mawlh a, Azeli chuan rap thlak a ti hle. Mahse engtin nge hma ka lak ang? a ti a. Khawngaih takin ka nu min biak sak la, thil awmzia hi min hrilh sak rawh, tiin a chhang a. Mahse ka thusawi an awi dawn hauh lo a nia, thlarau ka hmu tih hi awi an awm mang hleinem, a lo ti a. An awih theihna tur thil kan ti mai dawn nia, tiin a lo chhang leh a. A Zeli chuan a phone thlauh kha a va la a, Nunpui number sawiah chuan a call ta a. An buai deuh aniang, an la thei lawk lo. Mahse tawpa tawpah Nunpui pa zawkin a lo la ta a. Hello ka pu, thu pawimawh tak sawipui che ka duh a, Nunpui thih dan chungchangah a ti nghal tawng a. Aw, enge ni ta? A rawn ti a, a aw ah chuan biak a huphurh awm ang reng. Mi chhiat tawh lai lai a va biak buai chu a Zeli pawn nuam a ti vak lo, mahse Nunpui chuan a ngen sek si. Umm, en lo ania, a Zeli ka nia, i fanu Nunpui thlarau ka bulah awm mek a ni, A ti hmiah. Nunpui pa chu ngawi reng. Ka pu, i awih lo mai thei, mahse thlarau ka hmu thei a ni. I fanu hian a thih dan dik tak hre turin a duh che u ni. Damdawi a ti ngai lova, a aw di hek lo. Lukham hmanga up hlum a ni e. A thattu pawh nutei ngei a ni, a ti ta zung zung a. An awih dawn lo tih hre mah se sawi zawh zung zung hi duh dan a ni. Min lo hrethiam la, chutiang ka ngaihtuah hman lo tlat. Hetiang fiamthu hi tunah chuan ka nuihpui chak lo ve, a tih hnuah dah hmak. A zeli ai mahin nunpui lo hrilh hai zawk. Ka sawi kha tuman min ring lo, a zeli chuan a ti sap a. Ka u min call sak leh hram rawh, nunpui chuan a ti a, a zeli pawn thu awih takin a call ve leh mai. Mipa nia puitlin hmel viau, a pa bula sawi ang bawk kha a sawi leh a, ani chuan a lo ngai thu tak ta deuh. Thianpa, min hre ngai lova, ka hre ngai bik lo che. Mahse i nupui hual hming pawh Sangtei nih kha tiraw? Sangtei chu Zohnuai a mi ni a, a pa pawh Pu Dingliana. Chuan nang pawh Agriculture Department a i thawk bawk. Tikhan i nau nen kan awm dun tih ring thei tawh em? A Zeli chuan a ti ta bawrh bawrh a. A rawn thaw hawk mai. Thil tam tak an sawi dun ta a. A farnu ruang chu lunglei lamah postmortem tura a pa te lo sawipui tur thu sawi thei ta. A Zeli chuan zanrian ei khamah an thenawm lawka library ah lehkhabu va hai leh a. A hawnga snacks ei chungin lehkhabu chu chhiar ta a. A ngaihtuahna a lut thut nge a phone chu phawrhin WhatsApp ah a lut a, nunpui chungchang post chu chhiar ta hlawm a. Tuman a thih chhan dik tak an sawi ngam lem lo, intih mualphona a nih ve deuh vang a ni mahna. A muhil an kai tho zo lo tih chu ni mai e. Amah hria leh thiante ni ngei lang ten mak an tih thu leh mi rinruk dan damdawi a bar nasat vang tih erawh chu an awih loh thu leh damdawi a tih ngai loh thun sawina min an screenshot an post chhawn pawh ka hmu. Khawvel chhiat tawh zia leh tualthah kan hreh tawh loh zia ngaihtuahin a ngawi vang vang a, a phone a rawn ri thut, a phu chiang ang mai. Nunpui u ni. Kan buai ta lang ka lo be hman tawh lo che a, ka nau chu kan postmortem a i sawi dik, a kawt chhungah eng damdawi mah hmu ni lo, forensic report a lan dan chuan engmah hmu ni tlat lo a ni. Ka pa nen nichin khan kan sawi dun a, rin che kan duh khawp mai. Mahse, a thattu ni ei sawi hi ka nutei ni miau si a, chhungkua kan inmual pho mai dawn chu ni si a. Ka nu erawh a rilru nat kan hlauh em avangin kan hrilh lo, hmalak thiam a har hle mai, a rawn ti a. Azeli chuan, Nia, khalam kha chu in thu ni e, amah nunpui hian a thih chhan dik tak hi hria ula duh a, Audi anga inhriat kha duh lo bur a ni, a lo ti a. Ka nu mawlh hi ni, engtia han hrilh chi nge maw ni dawn le? Nunpui u chuan a ti leh a, a Zeli tan pawh inrawlh ve vak kha nuam a ti chiah si lo, sawi tur em em pawh hre lo. Nunpui pa leh a u erawh chun buai dun viau, an fanu leh farnu chuan dikna chanvo hmu sen ti si. Lehlam an chhungkhat a ni bawk si, amah lah tap nasa ber ber a tang a, rinhlelh awmin a awm lo hrim hrim. A that ngei em tih finfiahna an nei hauh lo lehnghal. Nunpui nu hriat lovin chhungkhat an inrawn khawm ta a, report theh luh ve hrim hrim chu an farnu thlarau pawh za awm tiin an ti tlu ta a ni. Report an theh luh hnuah chauh a nu chu an hrilh ta a, a nutei vel chu engmah an hrilh chuang lo. Aizawl lam police ten investigation nei tanin a nutei te nufa pawh thun zawt chho a, Zing an kai tho tur thi an hmuh thu bak sawi tur an hre lo. Nunpui thlarau pawh chawl hahdam thei lovin A Zeli chu hmu leh ta nge nge a. Tichuan A Zeli chuan police ho hmaah Nunpui thih dan kim chang chu puan sak leh ta a, awih sak tu nei leh ta lo. Mahse investigation kal lai ni bawk nen a nutei bialpa Puia pawh chu an ko ve ta a. An inbiakna te bakah Nunpui thih zana a nutei nen an inhauh chhan ten zawt tan a. A tirah tangna an dawp thiam bawk a, khami zan khan Nunpui nen inbox lam an inbiakna kha a nutei chuan a chhiar a, a thinrim chho ta a ni. A thik a, engmah Nunpui nen inzawmna nei lo mah se a fanu chu hmumawh tih pawh Puia chuan a sawi ta hmiah mai a ni. Nunpui nutei ko lehin Nunpui khum bula damdawi kha khawnge theh thang tin zawh chuan a meng buai nghal a, a paih tawh thu sawi a. Rang takin bawlhhlawh bawm an va en a, a lo awm lo. A nutei chuan bawlhhlawh paih motor in an lak tawh thu lo sawi a. Nunpui thih sar hu laia va leng lut ho an bek bawr ta a. Tichuan ruang hmu hmasa pawl tak an thenawm pa chuan Damdawi chu hmuh ve ngei thu leh nunpui nuteiin a ruh khawm thu te, bathroom a luhpui thu te a sawi ta a, commode a thlak an inring ta a ni. Kha damdawi kha eng damdawi nge ni tih hre thei se chuan tih dan dan a la awm tur. An in dap phal nan la ta nge nge a. Room ah lutin nunpui ruang mutna bul vel chu ngun takin an han dap a, a lo tihfai vek tawh vangin eng em em an hmu lo. Mahse police an beidawng duh tlat lo. Khum hnuai kil zawng zawng an dap a, vanneihthlak takin khum ban leh bang inkar nihawi chi khehna them pahnih khat karah damdawi mum var te tak te chu hmu ta hlauh mai le. Mahse a nutei chuan chu damdawi chu nunpui ei ang a nih loh thu lo sawi leh tlat. An thenawm pan han hmuh ve leh thung a, ani chuan nunpui khum bula hmuh nena intiat thu lo sawi thung. A nutei chuan a kal damdawi a nih thu leh la kawl thu sawi a, a damdawi kawl sa chu phawrh tirin a chanve ai hniam a lo la awm. Engtika lei nge tih leh receipt an dil a, a che buai chho tan. Receipt a lan dan chuan thla tir lam ni lia lei a ni a, ni 15 vel chu liam tawh. Mahse a mum zat chhutin ni khata vawi khat ei tur ni si kha a bang tlem mah mah a ni. Police in nunpui nutei chu la in dawp tak takin an dawp chho ta a, Puia hming an lam rik tan takah chuan a insum thei ta lova a inpuang ta a ni. Tichuan Nunpui chuan a dikna chanvo chu hmu thei ta. Nunpui vangin Azeli chu mi nawlpui hriat a lo nih phah ta hial a, a lawm vak lo. Chutiang zawnga lar chu zahthlak a ti tlat. Mahse thunun thei miau si lova. Zan khat phei chu message mak deuh a dawng nawlh. Ka nupui thlarau hi min koh chhuah sak thei angem? a rawn ti nia. Hui ham. Thlarau Thuchah Episode 5 Ziaktu Tony Ralte A awmna hmun hnawng churh leh thim ruiah chuan hmuh nei chuang si lovin a hawi kual ruai a, khawilai hmunah nge awm a hre hauh lo. Thawm reng reng la hre si lo. Zawi zawiin a che sawn a, kalna tur a hre bawk si lo. Engvanga chulai hmuna awm ngawt chu nge ni hrethiam lo. Zanriah ei khamah a tuk an thian ho picnic na tura a inthlakna tur vel te a siam lawk vek a. Dar sawm dawn thleng online leh in mut chhuakin a zem chiai chiai a, a hriat loh karin a lo muhil daih a nih kha. Tunah heta lo awm daih chu mumang a nih ring. Ral hla fe a eng te tak te ni awm tak awm chu pan a, kalkawng lah chu rual rem lo nasa si a hah phah hle. Mihring reng reng a hmu bawk si lo, ramhnuai a nih leh nih lo a hre thei hek lo. A phun hlak hlak a, hlauhna erawh a nei lem lo, mak tihna hlirin a khat zawk. A kal zel a, kawngpui a pawh hlawl mai. Aizawl daifem lam niin a hria, khawi veng nge nih erawh hre lo. Thim chu kiang tan tawh a, a rin danin zing khawvar tir lam la thim thet thet niin a hria. Ani hi tho a pek emaw ni le? A phone tal pai se tha tur. In lo ding hmasa ber kawtah chuan a ding vang vang a, an la mu nge an inkhar thiap mai. A awmna chin chu hriat a duh si a, kawngka chu inthlahrung takin a kik ta dat dat a. Mahse thawm reng reng an rawn chhuah lo. Nasa zawkin a kik leh a, thinrim dawn mahse pawisa zo tawh lo a ni. Mipa puitling aw thian ri hre zui a, Tunge? a rawn ti nghal zat. Ka pu, khawngaihin min pui teh, ka bo a, a ti ta tawp a. Hriat hleih theih si lo a phun hluk hluk thawm a hre zui a, kawngka bulah la ding ran mai. Ke pen thawm a hre zui ta. Kawngka kalhna ri rak a, patling kum sawmnga bawr vel tur hian a rawn hawng ta a. A mutui lai a kai tho miau si a, a hmel chu nelawm vak loh. Chu pa chuan a rawn en hauh lo lehnghal. Ka pu, khawngaihin ka awmna chin hi min hrilh teh, ka hrethiam lo, a lo ti a. Chu pa lah chuan amah en hlek lovin kawngka bul leh sir vel chu melh hu hu a, mak a lo ti viau. Ka pu, min lo hrethiam teh, khawngaihin min pui rawh, a ti leh vak a. Chutah chu pa chuan, Ui ho lah hi thlun ve tur a nia, ninawm lutuk, a ti hluk a, kawngka chu khar daih. Estheri hrilh hai lutuk chu ding khawng reng mai. Engtin nge kha pa khan ui tia koh theih a hmu miah lo zawk em ni? A hma aiin a sign kawngka chu kik leh ta ngat a, a chumin a chum a ni ber e. Inchhungah chuan mi pakhat aia tam ke pen thawm a rawn ri leh khut khut a, kawngka chu an rawn hawng leh. A va mak teh fo e aw, min fiam zawk emaw ni le? Luliana te ho an ni ngei ngei ang, nghal lutuk. A hma patling bawk khan hawi kual ruai pahin a ti leh a, Estheri chuan a lo melh ngawt ngawt thung. A hriat chhun chu he pa hian a hmu miah lo tih hi enge chungah thleng ta le? An hmuh theih miau lo avangin a kalsan ta ngawt a, in dang pawh kik phei zel a, an rawn hawng thin na a tuman an hmu thei lo. Thenkhat mitmenga hlauhna lo lang te pawh kha hmu thei. Engvangin ngen hmuh theih miah loh le? A mumang atanga harh chhuah chu duh tak zet. Building lian tak kawt zawla pipu ah chuan a thu a, inthen pahin a awm dan chu ngaihtuah a. Kolasib khua niin Aizawlah hian hna chhe te hmu ve a, chhungte tibuai lova mahni inchawm thei a awm chu lawm ve hle. A chhan chu a nu leh pa te hin innei lova, a nu bula awmin a nuin pasal neiin pahrawn a hrawn a. A sual hran lo na a an khawsak a harsat ve deuh avangin a hmu mawh lek lek fo tih hre ve ni. A unaute pawn lo lian chho va, danglam a awm ta zeuh zeuh. A unaute chuan an ngaina hle na chungin a pa ber chuan a hmu hrang deuh tlat niin a hria a, chawmhlawm a lo ni bawk nen. A thiannu Makimi thurawn angin mi sum pukin online hmanga sumdawnna a khawih chho va, a hlawk ve phian, a nun pawh a nuam ve deuh. Mahse naute zirna senso a sang telh telh si a, online a sumdawn pahin company pakhat a inhnim phum ve ta a. Lehkha thiam a nih lem lo vangin a thawhawm tawk pawh sang lem lo. Mahse, thla bihlaw nei ve ringawt pawh chu lawm tawk a ni. Tichuan a chhungte kalsanin Aizawlah amahin in a luah ve tak kha a ni a. Online shopping pawl a kalpui zel tho va, a inren thiam bawk a. A thawhna company tangin Jio company a insawnin a tih ve theih tawk tiin hlawhchhe te nei ve reng bawk a, a inkhawl thei fu. A nute pawh thawn ve ta zeuh zeuh. A pa pawn a hmu mawh em em tawh bik lovang chu. Tunah kum 25 na hmang mek a, nula hlim thei tak leh zangkhai tak a ni. A taima bawk nen mi ngainat a hlawh zek a, thian pawh nei ve nual mai. An hna an buai ve thei bawk nen a haw zen zen lo. An thian ho inrawt phurin chawlh laiin picnic an rawt a, amah pawh phur ber ber a tang a nih kha. Mahse picnic niah ti hian a awm leh ta daih si. Bialpa nei chiah lova biak erawh nei ve, ngaihzawng nei hmanin a inhre lo a ni mahna le. Awi, mi rap e mai, thli thaw bawk si lo, tih ri chuan a ngaihtuahna kal ding lai chu rawn ti harh zawk. Tawng ri lo chhuahna lam chu va hawi phei a. Building lian tak varanda ah chuan nu pakhat thau deuh leh mipa pahnin lo ding a. Pakhat zawk chuan a phone chu lam hawi zawngin a lek kang vu leh nghal, a thlan laksak emaw ni le. Pipu tang chuan a tho va, an lam chu pan a. Ka pi, min pui thei angem? a ti leh tawng a. Chu nu chuan hmu ang pawn a awm lem lo. Ngawi rengin an chezia chu en ve tawp a, an hmuh theih miau lo vangin a thutna pipu inthen kham a kan ti ni ngei ang. Chu chuan thil pakhat a ngaihtuah chhuah tir nghal, a phu zawk mai. Mahse theih loh a ni lo reng reng, a thi thei lo. Thlarau a ni lo, mihring taksa nei a ni. Heng mite hin mawl em a, an hmu thei lo mai mai a niang. A ngaihtuahna chu buai ta nuai nuai a, a maimi chhing vang vang a. A han men leh chuan building ah khan a lo awm tawh zawng lo, ama in ngei ah a lo awm ta, a thaw huai mai. Room ah phone la turin a lut a, a ding chawt. A room hnawk nuai chu mak ti takin a thlir ngawt ngawt a, mi che fel hnawk ngai thei ngai lo a ni a, englai mahin a in hi a hnawkin a bal ngai lo. A kawr te chu chhuat a let rum a, a tlereuh bawm te chu let bam mai. Tlereuh hi ngaina ve a, a awh zawng chu lei hmiah zel a, a ngah ve viau reng a ni. Phun nuah nuah chungin a dah fel a, A khum lah chu chuar em em mai a, rizai pawh lo tla daih. A phone lah chu hmu thak lo leh nghal hrep tak a. Ni rawn chhuak suar suar a, eng pawh ni se tiin ei rawng a bawl a, chaw chhuang a, a ril erawh ṭam lem lo. A inchhung awm dan leh awm dan a ngaihtuah chuan a a mai dawnin a inhria, a buai nuai nuai mai si. A ṭhianten an rawn sawm ṭep ang chu maw, a ṭha vek mai ang chu. Chaw chu tlem a ei a, picnic na kal tur chuan a insiam tan a. Nizan lama pack fel sa thlap kha chu lo la awm ran a, insiam leh vak pawh ngai tawh lo. A thiante chu rei a ti hle a, a ning ta deuh a, inchung an phone hman sak turin a tlan chho va. Eirawng an lo la bawl chauh a ni. Inchung nu ber Pisangi chuan bawkbawn a lo chan mawlh mawlh a. Pa ber Pu Zo erawh vanglai ni lo keu nuap nuap thung. A fate erawh an la tho leh pek lo aniang. Nusang, phone ka lo hmang mai, ka phone ka hmu miah lo va, a ti a, a bulah a va ding a. Ani lah chuan a bawkbawn chan lai chan mawlh mawlh chung chuan, Ninawm lutuk, thawhna chang reng reng hre hlawm lo mai, va kai tho ve teh nangmah khan, a ti barh barh a, an pa melh daih. Estheri chuan nur lek lekin, A mak, khawi phone chu, a ti leh a. Esi chu chhuk ta mi, a va kal zing awm ve mawle, chahbi pawh rawn dah lo ni maw? Pazoa chuan a lo ti leh daih a, Estheri chu thinrim ṭun tawh. Ni e, a hmanhmawh deuh aniang, a nute lah hian an pur buai ve reng bawk sia, chahbi chu keng aniang, kan tho tlai ve bawk sia, Nusangi chuan a lo ti ve bawk a, tunah chuan an ni pawn an hmu thei lo tih hre ta. A hming an sawi a, an khua haw tur angin an sawi bawk. Hawn a tum reng reng si lo. Engkim chu buai zo leh ta, a mang ang tan ta khawp mai. A ina chhuk a, a vei a vei a, a thiante rawn lang har bawk si nen a ṭah te chhuak rum rum mai. Khuma va mu ta ringawt a, chung lam a melh vang vang a. Ani hi thi tihna a ni thei angem? Thi ta se khawiah nge ruang a awm? Engvangin nge thih? Thi tur chuan a inngaihtuah phal mawlh lo a ni. Enge tih tak ang le? A chhing vang vang a, mahni a rawn lar hluah Thansang Zeli hming chu ngaihtuah chhuak ta. Ani kha thlarau hmuh theih leh biak theih avangin a lar hle nih kha. A hlauh deuh avangin a lo ngaihven vak lo va, mahse tunah chuan hmuh ngei ngei a ngai. Venghluia in a luah ve tih chiah hria, an inawmna a hre si lo. In atang chuan chhuakin a hmel hriat a tawh te pawh chu biak tumna a nei tawh lo, an hmu thei chuang lo. Venghlui lam chu pan ta ngat ngat a, mahse a Zeli te in a hre si lo chu buaina a ni. A vak a vak a, a chau hran lo thung. Tlai lam a lo ni ta reng mai, a beidawng ta. Ngui em em in a in lam chu pan leh ta hna hna a. Zanriah pawh ei peih lo, TV chu on a, phone a nei tawh si lova awm tawp ai chuan a ti ni. Vawiin tlai lam dar ruk bawr vel khan Zema bawk daiah hmeichhe ruang pakhat chhar a ni a, bawlhhlawh paihna hlui kawrah hmu ni. Ruang hmutu Pu Thansiama sawi danin, a huan feh hawngin he kawr hi zawh chhova hnawmhnawk zinga buara chhungah ruang hi lo awm a ni, a ti. A sam a rawn lawr avangin ngaihṭha lo takin a va hawng a, hmeichhia la ṭha lai tak ruang hi lo awm ngawt mai a ni, tiin a sawi. Police ten rang taka chhui nghalin he ruang hi tunge nih hriat a la ni lova, tunah mitthi dahna hmunah awm mek a ni. Kum 25 atanga 28 bawr vel tur, fit nga leh in chili vel, ngo lam hmaifang chhe lo tak a ni a, a chhungte zawn chhuah tum mek a ni. Ngaihṭhat lohna neite chuan he ruang hi hmuh phalsak an ni bawk. Tunah hian post mortem a la ni lova, a hrawk a zaina chu thihpui ni a rin a ni, tiin an rawn puang ta dap dap a. Estheri chu ding hluai, ruang pian hmang leh san zawng an sawiah khan a inngaihbel tawp. Tunah chuan a thi nge thi lo tih fiah turin a kal dawn ta. Mitthi dahna pindanah chuan ṭi deuh takin a lut a, tuman an hmu thei lo tih hre mahse hlauthawng tho. Ruang pathum a lo intlar pat a, puan varin an khuh vek. A keu phei diat diat a, a pathumna keu chiah chu rak thawt mai. A rinruk mahni se taka han tawn meuh chuan rapthlak a ti a, a hlau ngawih ngawih. Ama hmel leh taksa ngei mai chu muhil ni awm takin a zal reng mai a, ama ni tih hai lo chiang kher mai. Thawm a hre ta. Pindan kil thim deuh lai atang chuan a rawn pen chhuak a, ruang pakhatna kha a ni. Pava lai a ni a, a cher lek lek, a mitkhur te chu thuk viau, rei takna tawh a ni ngei ang. Nula, nang pawh i thi ve em ni? Aw, nih hi. Mahse ka pu, ka thih hi ka ring lo asin, thih ka la duh lo, a lo ti nghal bawrh bawrh a. Chupa chuan lainat hmel takin a melh a. Ka hrethiam che lawm, i la tha lai si a, engvanga thi ngei nih ve le? a ti a. Ka hre lo, chu tak chu ka hre tlat lo a ni, a lo ti a. Ngaihtuah let rawh, i rilru kha vah kual tir la, a ti a. A ruang bulah chuan a zu ding a, a ruang chu zu thlek a, AC lam rawn hawi lehin, Kei chu ka cham bang thei lo, he khawvelah hian tih tur engmah ka nei tawh lo ve, a ti sap a ral nghal daih. Esi chu ruang bula thu rana a thih dan ngaihtuah chhuah ngei tumin a chhing ta vang vang a. A zeli zing tho chu ham bai bai mai. Inphih fai turin tui khawihna lam a pan a. Nizan a meng rei deuh nen mut a hmu tha vak lo hle ni. Ni e, nizanah ramhuai an sawi chiam pek a. Amah hi thlarau hmu thei a nih vangin an sawi thaih ve pah bawk a. A thian thenkhat te chuan an rap mek tih hai lo. Amah hretu tam zawk lain an melh hrek hrek duh chauh tawh bawk. An hlau a, an ṭih ru tih hai bik lo. A duh vang a ni tawp si lo va. Nizan khan damdawiin a mitthi dahna hmuna thawm an hriat avangin damdawiin a thawk nurse thenkhat chun thla bar viau a ni awm e. Hmeichhe tap thawm leh kawngkhar sawi thawm bakah an ruang chhar thar hmeichhe ruang kha an mutna hmun atangin chhuatah lo tla reng bawk a ni awm e. A hlauhawm ve viau ang le. A Zeli chuan tuk thuan tur a bawl nghal a, kar leh an khua a haw dawn a, a chak tawh viau, sawi tur la ngah tawh bawk. A Zeli ni tiraw? A rawn ti hlawl mai. Kawngka kha la hawng miah si lo va. Hmeichhe hmelchhe lo tak amah ang rual vel a ni, thlarau a ni tih hre nghal. Aw ni e, engei duh, a lo ti ve mai a, lo enah pawh en buai peih tawh lo. Nimin an ruang chhar kha ka nia, ka hming chu Estheri ni. Tunah hian ka thi tih tuman an hre lo, min hrilh sak a ngai ni, a ti nghal bawrh bawrh a. A va mak awm ve, a nih tuin nge that che? A Zeli chuan a tuilum so mek suan thlak pahin a ti a. Kan kawmthlang tlangval leh thianpa ten, tiin a chhang a. Engtin? a lo ti nghal var a. Zanah ka mut tawh hnuah min rawn kai tho va, zun rui hle. Kan innel sa tawh a, zan reia min lo kai tho pawh chu mak lem lo, ka lo hau leh bawrh bawrh a. Mahse ngaihtuahna dang daih an lo nei reng aniang, pawisa puk min dil ta a. Thlanawi a nih vangin hlawh kan la la lo nen, ka lo nei remchang mai si lo va, ka lo hnial a. An ni zu rui khan thinrim nan lo nei sa tawh nih ka ring, an thinrim ringawt a, mahse an ngawi leh daih. Mut ka duh tawh thu leh haw tawh mai turin ka ti ta a. Chuta thianpa chuan ka inrin hmain min lo pawm bet chawt a, ka ka hup nghal a. An chet dan chuan min tih ham haih em avangin engmah tihna chang pawh ka hre lo. Min phuar hlawm a, ka room a thil hlu leh pawisa ka dah that te chun la ta vek a, ka phone pawn la. Chumi thleng chauh chu ka hre chhuak thei. Hei pawh hi ngun thluk taka ka ngaihtuah hnua ka hriat chhuah leh chauh a ni. Anmahni bak an nih ka ring lo. Estheri chuan thinrim hmel deuh hian a ti ta zung zung a. Azeli chuan, Nangmah i ni awm em ni? a lo ti a. Estheri chu a lo bu nghat a. I inluahna te pawn an thawm chu an hre ve lo em ni? a ti leh a. Hre lovang, ka awmna chung chiah hi luah ve tho va, mahse an zin lai ni thung. Slab chhun vek a nih vangin thawm hi hriat vak theih loh hrim hrim, a lo ti a. Mahse i awm lo tin hriat te chuan ngaihthat loh nan nei ve tho lawng maw? tiin a zawt leh a. Aih nei lo, a chhan chu ka phone atang khan khang mite khan ka thiante leh kan chhungten lo bia niang, kan khua haw tur angah min ngai vek. Tin, ka inkawngka inkalh bawk. Esi chuan a lo ti a, a hmel chu thim raih mai. A va buaithlak ve aw. A nih, inkhuai chhungte chuan an hre mai lo maw? Ka ring chiah lo, ka haw dawn tin hriat si loh chuan kan inbe khat a, pawimawh tawpah lo chuan kan inbe vak lo, a lo ti bawk si. A Zeli pawh buai ve ta deuh. Hna ka kal a ngai si a, kan pu ka lo be dawn nia, kawng a awm mai ang, thlamuang takin lo awm phawt rawh aw. A Zeli chuan lainat hmel takin a ti ta a, Esi pawh bu nghat mai. An pu ber hnenah chuan chhuah lawk a dil ta a, a rei taka chhuak dawn lo bawk nen a lo phal sak mial a. Police station hnai ber chu pan ta a. Police ho pawn an lo hre ve tawh bawk a, an ngaichang ve ta deuh e. Estheri hmuh dan leh ruang chungchang chu sawi ta zung zung a. Estheri hrilh a chhungte phone number pawh pein an call ta nghal a, an lo chho dawn a ni. Estheri thiante pawh call kualin ruang chu an entir ta a, Estheri ngei a ni tin finfiah thei ta phawt. A thiante chuan, Khami zan tlai tawh lamah khan an thian ho group ah Estheri chuan, Ka haw thut a ngai a, ka rawn kal ve thei lovang, ka cham chhung tur pawh ka hre thei lo, tiin a lo post a, a haw tur an lo ngai vek a lo ni. A inluah lamah va kal lehin a inluahna te pawn Estheri message an dawn thun lo sawi ve chiah bawk. Tualthattu hi mi mawl satliah chu ni lo tawp mai. A Zeli mi sawi Estheri te kawmthlang tlangval leh thianpa te chu an hling ta phawt a. Mahse mithi tawh khin chu thil harsa ni hek lo, an inpuang duh si lova an chhuah leh ta phawt. Theihtawp chhuahin tualthat tun zawng zui zel a, Estheri thlarau pawh chawl hahdam thei lo, a Zeli nen an inzui reng tih theih a ni. Esi phone rawn ti chhia nge chhui zui ngaihna awm lovin a thi hmiah. Estheri mi sawi zuala leh Kima te chu en thlak reng an la ni tho va, an fimkhur ve nge rinhlelh turin an awm duh miah lo. Kar hnih dawn a liam tawh ang tiin thu thar a awm ta hram. Estheri tlereuh thenkhat chu tlereuh dawrah hral a ni tlat. Rang takin an chhui leh ta. Esi khan rangka chak leh silver a lei nual a, a man pawh tlawm chhe lem lo. Tlereuh zuartute chuan tlereuh rawn kengtu chu hmeichhia nih thun lo sawi si. Khawlaia vak thin KS an tih mai ang kha a lo ni a, a hlauthawng viau mai. A sawi danin tlangval pahnihin tlereuh te chu zawrh sak tur leh pawisan pek tur thun sawi avangin a zawrh sak mai a ni, tiin a sawi dik ang, anmahni kha chuan an zuar ngam lo tawp ang. Chu nula hmang chuan Zuala leh Kima te chu an rek chhuak thei ta. Tlereuh chun chhar a nih thu sawiin an la tang nasa, mahse police te chuan chhuah mai an tum tawh bik lo. Thiam taka dawp kualin a hrang ve vein an kawm bawk a, thu dik chu lo lang chhuak ta a ni. Zuala inpuanna hi lo ngaithla ila. Khami zan khan kan thian ho kan inti thiam lo va, kan insual hial nghe nghe. Pawisa nei lo, chawm ngai reng, thiante neih zar zo ah min puh a, chu chu na kan ti hle. Kan rui lungpuam chuan ruahmanna kan siam ta a. Esi kha nula hausa ru tak a ni tih kan hriat avangin sum puk saka min hmusittu kan thiante laka inlak len ve kan duh ni. Esi chu kan kai tho ta a, mahse pawisa chu min puk tir duh miah lo. Kima rui thinrim laklawh tawh khan a va pawm bet ta a, a in chu kan rawk ta a ni. Kan chhuah dawn chuan kan ngaihtuah leh a, nula fing tak a ni a, a ngawih mai mai kan ring ta lo, dah bo mai loh chu. Tichuan, chemte laiin Kima khan a hrawk a zai ta a ni. Rui phel phual a ti kan ni a, timna pawh kan nei lem lo. Mahse, khatia thisen nena inchiah piah nuaia awm takah kha chuan kan mang ang leh si a. A tukah ruang an hmuh chuan an ina kan lut lai te kha min lo hmu reng tun awm chuan rinhlelh kan kai dawn si a. Chuvang chuan a phone chu laiin keima'n chhuan lam kha ka siam ta a ni. An khua haw angah ngai se tuma'n ngaihven lo se tih chu ka duh dan a ni. An ngai ta reng a nih kha. A ruang chu rim chhe thuai dawn tih kan hai bik lo bawk a, Buara a dahin kan zawn chhuak ta a, a in pawh kan kalh nghe nghe. Kima bike in Zema bawk daiah kan va paih ta a ni, tiin. Tichuan, damchhung lung intang tura hremna pek an ni ta a ni. A Zeli mu tur chuan khum bula Estheri ding reng chu, Tunah chuan thlamuang takin kal tawh rawh, a ti sap a. Estheri chuan. Thih hi ka la duh lo asin, a lo ti hnual raih a. Ni e, tumah hian kan hma lam hun kan hre si lo va, naktuk a thi tur anga inngaiin kan vawiin hun hi tha takin i hmang theuh teng u. Thlarau Thuchah, Episode 6, Ziaktu Tony Ralte. Tumaw thi a? A lo ti haw a. A nau chuan, Kha u Valte kha i u Muanpuia te nen pawn inkawm ve thin kha, a lo ti a. U Muanpuia tih hi inchung tlangval a ni. A naute lo hawn zanah mitthin nei a ni. Tlangval thalai kum 30 chiah chiah a ni a, in awk hlum a nihna chuan mipui a thawng hle. A Zeli hi mi tual lim lutuk lo a nihna tu vak mah hi hriat chian tak tak a nei ve vak lo va, inkhawm hun a inkhawm ve tawp a, a thawhpui te bak han kawm em em hi nei lem lo bawk a ni. A va zia lo ve aw, ka va kal ve ngei angai nih chu, a Zeli chuan thleng sil pahin a ti a. A nau hmeichhia pui chuan, U, a thlarau i hmu mai nga, a lo ti a, a Zeli pawh nui ve tawp. Muanpuia kal tawh vangin kalpui tur dap ve chu thain a hria a, an inpiah lawka inkhawm tura kalpui ve thin VR-i chu va sawm a, ani pawn kalpui tur a lo dap ve mek a lo ni. Dariat bawr velah chuan mitthi lumen tur chuan an kal ta a, venga lian thama inhriat vek sen a lo har ve bawk a ni. Mitthi in erawh hai thei a ni lo. An han thlen takah chuan a Zeli chuan a hre chawp chilh ve nghal mai. Valte pa chu an veng chhunga hausa pawl, lar ve pawl a lo ni reng a, amah Valte hi phai lama chet tla tam zawk avangin a lo hre vak lo mai mai a ni. Inchhung pawn khat tha khawp mai. Thalai thi, chutah in awk hlum a lo ni bawk nen, hawk dak leh thil hriat chak vang hrim hrim a kal te pawn awm nuk awm e. A Zeli leh VR-i pawh a hnung lam chang tawh hek lo. Ruang hmachhawn zawng chiahin thutna awl la awmah chuan an va thu ve a, ruang chu kil chiah lo mahse an hmu chiang khawp mai. Tlangval lian thelh thawlh hmel tha tak ngo vuah mai a ni. A Zeli chuan Muanpuia te ina lo kal tumin a hmu tawh tih hre chhuak, mahse amah Valte chuan a hre ve kher lo vang. A chhungte chu an tap deuh reng mai a, a nu nu thau lam sam kir chuat mai, milian nu tih hriat ngawih ngawih phei chu khawng ti tih deuh reng a. A farnu ni awm tak tarmit vuah, ria lam deuh pawn a u ruang chu kalsan lo a tih thei a ni. Pa ber erawh insum thei viau. A Zeli te thut fel hnu darkar chanve velah chuan patling pakhat leh fanu ni awm tak A Zeli rualpui awm vel, hmeltha leh duhawm zet hin lo lut ve a. Rose par sen bawr nalh zet a rawn keng bawk. Ruang bul an rawn thlen rual rual chuan Valte nu chuan chu nula ngaihno bei tak chu enin a ding hluai a. Nangmah vang a nih hi, engkim hi nangmah vang a ni. Ka fapa ka chan pha sin, ka fapa thih chhan hi nangmah i ni, tiin a lo kawk sawk sawk mai. Zai lai ni na a bul hnai awm te chuan a tawng rin hre pha vek a, an thawm chu ring ta deuh a. Valte pa chuan an nu chu kuah thu a, nula erawh ding khawng at reng. A hrilh hai zia chu hmela lang thei reng mai, ṭah pawh ṭap lo. A pa ni awm tak a rawn luhpui khan, Ti rawh, i haw phawt ang, a dik dawn lo tlat, a ti a. Ruang chu zuk thlek ngawih ngawih a, a biangah chulin a chala zuk fawp ta a, lo hmutute thinlung no kai chhuak a tih theih a ni. A tap lo na a mittui a luang zawih zawih a, a rilru na tak zet tih lang bawk. A pa ni awm tak chuan a kuah chhuak ta a, Valte nu erawh a fapa ruang bawhin ṭah hla chhamin a tap leh tuar tuar a. Thil awm dan chuan chu lai hmuna awm ve te nunphung chu ti khaih lak vek mai. A ti phawk lek kan ti zawk dawn nge, zai pawh tui hlei thei ta lo, awm hmun an phun ser ser hlawm mai a ni. VR-i pawh chuan, Awi a bialnu niang a zak awm sia ka khawngaih e, a Zeli bula ti sar sar a, a Zeli erawh ngawi reng. VR-i bawk chuan, Valte thlarau i hmu em? a rawn ti leh thut a, a Zeli chuan a lu thing ringawt a hmu miau si lo va. Zing lam dar khat velah ei tur an rawn sem a, thenkhat chu zun zungin an chhuak sap sap bawk. A Zeli te pawn mawng a kham tawh bawk a, intih harh pahin an chhuak ve a. VR-i zung a hliah lai chuan, Awi, kha nula kha hmeltha sia hrehawm a ti dawn e, VR-i bawk chuan a ti leh a. Nia, a hrilhhai hmel sia, a Zeli chuan a lo ti ve mai a. VR-i zung zo an kal leh chiah tih chuan a Zeli chuan Valtea ngei mai an inchhunga lut lai chu va hmu ta. A ding chawt a. VR-i chuan, Enge hmui nei mi? a lo ti vat a. Neiin ka inhria, mahse ka chiang ngam lo, a lo ti a. VR-i chuan, Ka hlau e, tunah chuan hmu rih suh, a lo ti a, nui deuh bawk a. A ni ve bawk a, a dawi deuh tan chuan a Zeli pawh chu ṭi awm lek lek tawh. Amah pawn hrehawm a ti ve tho si a, a khawngaihthlak letling. Inchhung an lut leh ta a, an thu fel ruang awmna lama va hawi leh chuan Valte ngei mai chuan a ruang chu lo kil ve reng mai. A nu bulah thu a, a hmel hmaiah engmah a lang lo, a lungngaih hmel em em lo bawk. A nu rawn tap leh a, khawngaih hmel takin a melh a, a ruang chu thlek leh zauh thin bawk. A thiante leh chhungkhat te melh kual dan dan a, a hawi kual zel a, a Zeli chu rawn hmu ta. An inmelh dun ta ngat ngat mai. Chu laia awm ve te chuan a Zeli nihna chun hre ve deuh fur a, chutia hma lama bih ngur ngur chu hmu nei a ni ang tih an ring thiam ve mai a ni. Valte hian puan tur a nei an ring deuh bawk a, an rin dan ten lo sawi ve leh thul. A Zeli erawh chuan engmah ngaihtuah lem lo, kha nula khawngaihthlak tak leh hrilhhai tak, mittui tla chunga chhuak ta tih chauh lo chu. Zing darli bawr velah chuan zai thei ram pawn awm meuh lo, an mu thlu nasa hlawm a. Valte thlarau a bulah thu reng mai si a, a Zeli erawh mut a chhuak eih lo. VR-i erawh mu thlu nasa, a tep chuap chuap leh nghal. Khua pawh var zui ve ta a, in lam panin an haw a, Valte'n a zui zel. VR-i nen an inthlah a, an in lam a pan ve nghal a, a sir maiah a rawn kal ve zel, a tawng miah lo thung. Tlem tal ka mut thilh loh chuan tiin khum a mu a, a khum mawng lamah ding reng si. Ka chau dawn em mai hun dangah aw, a ti liam puat a, Valte pawh chuan a hrethiam nge ngawi reng a. A hriat loh hlanin a lo muhil daih. A harh chuan Dariat a lo ri tawh a, phak chuapin a tho va. A intifai a insiam sawk sawk a, tiffin a pai ta mai. A hna a tlai mai dawn si. Valte thi tanga zan thumna a Zeli muhil lai chu kaih thaw ni leh ta. A thih nia thawmhnaw hak ang chiah kha hain Valte chuan a lo nghak reng mai. Zing lam darli bawr vel a ni awm e. Rizai a intuam hlun chungin, Sawi dui nei em ni? a ti ta a. Ka thih chhanah Ruthiin mawh puh tlat a, hei hi min sawi fel sak la ka duh ni, khawngaihin, a ti fiah kak a. Ruthi tih chuan lumen zana nula kha a ni ring nghal. Ruthi chu tunge? tiin a zawt a. Ka bial nulhui a nia, hmeichhe tha tak a lo ti chuai raih a. Inawkhlum i ni tak tak em? Aw, inawkhlum ka ni. Ruthi sawn tel ve na leh inrawlhna engmah a nei lo, thil dang daih a ni zawk e. Tunah hian ka chhungte huat rawn a hlawh mek a, chu ringawt chu ka la en liam thei. A renga reh ve mai ka ring. Mahse Ruthi awm dan zawk sawn min ti hlau thawng a ni. Dem rawn a hlawh nasat avangin amah leh mah pawh inringhlel hial tawh a, a inthiam lo mek tawh a ni. Amah vanga intihlum angah min ngai ve ti tih ve tlat sawh ka buaina a ni. Ngaihtuahna tha lo tak te neiin ka thil tih ang hi rawn ti ve mai ang tih ka hlau a ni. Valte chuan a ti ta duah a. A Zeli chuan a ngaihnawm dawn riau a hriatna a nei, a thu tha sauh sauh a. Ka hriat tura i duh chin chu han sawi vek teh le, a ti ta a. Valte chuan a kut pahnih chu suiin thil hlui ngaihtuah let ni awm takin a ngawi vang vang a, a maimi chhing bawk. Chutah muang chang a rawn meng lehin, Phuba ka tuar a ni, ka thil tih ngei min vaw let a, thi tlak ka ni reng a ni. I hriat angin kei chu college ka kal atangin phaiah ka awm char char a, kum tawpah pawh rawn haw loh chang ka nei fo. In ka luh a, pawisa ah ka buai lem lo bawk a, ka nun pawh ka thlah dah sawt hle. Mipa ve ta na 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 chu hmeichhe riah pui zeuh zeuh chang te pawh ka nei thin, tin zu in ka ching bawk. Kum hnih liam ta ah khan Naga tleirawl pakhat Jasmine nen kan intawng ta a, spa thawk a ni a, nula class em em bik lo, khawsak pawh nuam sa lem lo a ni. A thiante nen in an inluah tawm ve a, an spa ka va kalna lama intawng kan ni. Hmeltha ka tih zawng tak a ni a, a fel reuh a, mi biangbiak a thiam bawk. Phone kal tlangin kan inbe chho va, ngaihzawng pawh la nei miah lo a lo ni a. Zawi zawiin ka hneh chho va, inngaizawng ang chuan kan awm ve ta a. Mahse, amah leh hna zawng zawng nen ka thiante chu ka inhmelhriat tir duh lem lo. Engmah ni si lo khan ka zahpui ve deuh a ni ber. Bakah spa thawk te kan ngaihdan leh en dan chu i hrethiam ve tho in ka ring. Jasmine-i nen chuan a rukin kan inzui ve zel a, mahni a awm ka ni bawk a, a rawn riah hi tam zawk awm e. Kum khat zet chu tikhan nuam kan chen ti mai ang, vawi hnih zet nau kan paih bawk. Min ring em em a, nau a pai pawn ani chuan paih lam a sawi ngai lo. Mahse keiin hnathawh ka neih phawt loh chuan nupui neih ka la ngam loh thu ka sawi thin a, hnialna engmah nei lovin nau pawh ti tla ve mai zel a ni. Kei pawh chuan kan inchenchilh nasa bawk nen ka duh ve tawlh tawlh a, ka hmangaih leh hmangaih loh ka hre lo na a, midang bula mu ve tura ka ngaih chang chuan ka na thin. Ka thiante lakah pawh thup sen a ni ta lova, engman sawi lo na a min hmuh dan a danglam phah tlat a hriatna ka nei. A hma te chuan Mizo nula kher lo, hnam dang pawh tlema class ve deuh hlek lo chu ka kawp ngai lo. Ngaihzawng tak tak anga kawp zui ka nei ngai hek lo. Mahse Jasmine-i chu thlah ka tum pawn amah hian min lo pan zel bakah kei tak pawh hian ka thlah thei lo a chha chu ni. Nula dang laka han pelh he zeuh ka nei tho a, a hriat pawn ngaihdam ka dil ngai lo, a haw ngam hek lo. Chutiang khawp chuan min duh ve ni. Tichuan Christmas hmang turin ka rawn haw chho va, ka rawn haw na lamah Ruthi nen kan intawng ta a ni. Ani chu Goa atangin a haw ve thung. A changkang ka ti a, smart hle bawk. Kei aiin a nau hlek na a, a titi reng reng a puitlingin a fing fel khawp mai. Mahse kan inbe zui lem lo. Kan thian hova kawn chei kan en tumin a lo en ve a, kan inhmu leh ta hlawl a. Ta tang chuan kan inbe chho ta a, ani chuan min lo star u reng tawh lo ni a. Ka lawm viau rualin ka zah bawk, ka nun atanga paihthlak hleih theih loh hmeichhia ka kawp reng si a. Mahse Jasmine chu ka thing thla thei tawh mai ang ti chungin Ruthi chu ka kawp chho ta a, kan inzui ve chawt a, ka zahpui ngai lo bawk. A tan ka sitawm viau zawkin ka ring. A zahawm bakah puitling ru lutuk chu ka zah ru thin. Ruihhlo ah tal buai ve lova mipat hmeichhiatna a insum thei hle bawk. A la thianghlim ang tih ka ring thlap, kei pawn khawih chhiat duhna ka nei lem lo. Tichuan kum a lo thar a, phaiah bawk ka chhuk leh ta a. Ka zirna pawh ka zo ve dawn hnai a, Mizoramah hna pawh ka hmuh mai ka inbeisei ve ni. Ruthi pawh chhuk ve tho bawk. Jasmine-i rawn lawr vat. Mahse ka nunah amah aia la la awm tawh vangin hawihhawm takin ka lo hnar ta a, a tap nasa khawp mai. Mahse tuna ka tih loh chuan nakinah ka tal buai ka hlau si a, khawngaih viau mai la ka kalsan lo thei lo a ni. Mahse Jasmine-i chu beidawng duh hlek lo mai, min rawn riah chilh hmiah zel a. Khawih tumna ka neih miah loh laiin a rei a, ka chak lohna a hre tawh si, ka tlawm leh ta nge nge a. A hma ang bawk chuan kan khawsa leh ta a ni. Ruthi nen pawh kan inbe reng tho va, ka inthiam lo ru em em na a, Mizorama ka awm theih hunah engkim a fel mai ka beisei tawp a ni. Hun a kal ve zel a, Mizoramah ka awm thei ta. Ka beisei ai hmain hna pawh ka hmu rang a, ka hlim ve hle. Ruthi pawh zir zo hnaiah ka nghakhlel viau. Jasmine chuan min rawn be cham chi a, mahse ka chhang ngai ta lo. Ngaihruk veng veng chang chu ka nei thin. Mahse ka kum te lo tam ve tawh a, puitling leh felfai taka awm ka duh tawh a ni. Ruthi hi nupui atan ka duh bawk. Rinawm deuha inkawp zel ka duh ni ber. Ruthi Zova a ni pawh helamah a rawn awm ta a, kan hlim thei hle. Inneih te pawh kan sawi thin. Amah hian hna neih ve phawt a duh si a, kan la innghak ri ni. Kan chhungte ve ve nen pawh kan inhre pawh a, engmah harsatna kan nei lo. Kan inah pawh chaw rawn ei zauh zauh. Kei pawn inah chuan tlangnel tawh tak ka ni. Jasmine vangin ka number ka thlak a, tibuaitu ka nei ta lo. Kum khat zet enghelh nei lek lova hun kan hman hnuah ka beisei loh lam atangin thil thleng a awm ta. Fur lai a ni a, rua sur cherh cherh avangin kei pawh inah ka awm a, ka tlu zal mai mai. Laptop on in movie download ka tum a, Ruthina hmuh ve ka hlo avangin Jasmine-i nena kan thlalak ho kha ka delete vek tawh a ni. Laptop ka on a, screen a rawn eng tiin ka wallpaper ah chuan Jasmine-i nena khum a nui chunga kan thlalak kha a lo lang kalh mai. Mak ka til tuk chu ka ham haih vek. A zan hmasa lawkah pawh ka khawih reng a, engmah ka ti danglam si lo. Bakah wallpaper a hmang turin a thlalak engmah ka kawl tawh si lo. Mak ti ru tak chungin ka thlak nghal a, movie pawh ka en tui loh phah vek. Mut mai ka tum ta a, Ruthi ka va mang tha a, ka mu ta nghal. Ka muhil siar siar tiin, Valte! a rawn ti fiak thak a, ka harh kawk mai. Aw lo chhuahna lam chu ka hawi vat a. Ka khum atanga hla vak loah sofa ka hung a, chutah chuan Jasmine-i ngei mai kha saruak titih hian a lo mu zar mai. Ka tho hlawl a, ka en ngawt ngawt, min en ve reng bawk. Jasmine! ka ti a. A tho va, min rawn pan ta a, ka mumang a nih ka la ring fan. Mahse tak ngei a ni, engtin nge ka room ah khan a lo kal theih, engmah ka hrethiam lo. Ka hmaah tak a ding a, a hmel chu nguiin min huat hmel khawp mai. Ka taksa hi duh ni lawm ni, nei rawh, vawikhat tal chu min mutpui leh ta che, a ti a, ka nghawnga rawn khawih a a kut vawh zia chu ka ṭim sawk thei. Min fawh tum a, ka lo dang a, a chak em em leh nghal. A taksa vawt ngei chuan min si thlap a, hlauhna hlirin ka khat tawh, ka au chhuak thei miah lo leh nghal. Mahse, kal bo rawh khawngaihin ka ti tuar a, a ral zui nghal. Ka lung chu phur ang tak a ni. Khur dar dar chungin meizial ka tan a, ka fawp kawk kawk a, a mak ka ti khawp mai. Zanlai mah ni se ka buai em avangin Jasmine thian tha tak nei bawi chu ka zuk call ta a, a la thei lawk lo zui. A hnuah phak deuhin min rawn chhang ta a. Nebo, Valtea ka nia, Mizoram atangin ka lo bia che. Jasmine-i chanchin ka hre duh, ka ti nghal tawng a. A reh deuh vang vang hnuah, Jasmine-i chu thi tawh lawm, kar hnih lai ni tawh, a rawn ti ta mai. Ka rinruk mah ni se ka ṭim sung sung a ni. Engtia thi nge, a va mak ve, ka ti nawk nawk a. Amah intihlum alawm, bathroom a inkhai a, hrilh ngaihna che ka hre lo a ni, ka be tlang thei si lo che a, a rawn ti a, ka chhing sawk. Phone chu ka dah a, chhuat lam ka bih ran a, ka ngaihtuahna chu kal thui khawp mai. Khami zan atang khan Jasmine-i thlarau rethei tak chuan min chenchilh chho tan ta a, ka hlau a, mi rap bawk. Min insiam chhiat khum chang te awm a, a changin min ṭah khum bawk. Keimah vanga a nunna la nia min tihbuai chu ka rinsa a ni. Mahse ngai a nei har khawp mai. Ka mizia leh nunphung pawh danglam tan ta a, keimah awm ka ching chho va, biak nei ni awm taka ka phun bul bul te pawh min phawk zauh zauh. Ka chhungte ngaih pawh tha lo chho ta viau. Ruthi lain min ngaihtuah em em bawk. Zan khat chu Jasmine-i chuan vauna dengkhawng tak min chham khum ta a, Ruthi kalsan turin. A nih loh chuan Ruthi chenchilh tur thu sawi a, awm ngaihna ka hre lo khawp mai. Ka pa ngai lo telh telh bawk si, mut ka hmu tha ngai si lo va, ka nun ram chu chau ngawih ngawih zel a ni. Hmeichhe thianghlim leh pawisawi lo Ruthi chu keimah vanga buai loh nan leh ngaihzawn reng tlak ka nih loh avangin kalsan turin rilru ka siam fel ta a, midang duh ka neih zawk thu hmangin ka thlah ta a ni. A awih lo va, a ngaithla duh hek lo. Mahse ka tum ruh laklawh tawh a, ka hmu duh lo lui tlat a, ka chhungte bulah kan inthen thu ka sawi bawk. A ngaihna an hre lo va, chhan hriat an duh. Mipa tha taka tawnga ka kiansan a ngai tih thu hmangin ka chhungte ka bum ta a ni. Kha kha ka tihsual lian tak a ni, keiman ka kalsan zawk a ni reng si a. Mahse ka kalsan chhan dik tak an chhui chhuah ka hlau em atin a ni. Ka nun a bawro chho zel a, ka nghei tawh hnu zu te ka in chho leh a, ka chhungte mang ka ti ang thin hle. A chang chuan ka rui phur hian Jasmine-i chu ka hauh chiam chang te a awm thin. An ni ngaihah chuan Ruthi laka ka natna ka hri thla a ni zawk si. Tichuan dam reng kha nuam ka ti lo chho ta a, chenchilhtu neih reng kha ka hne tawh a ni ber. Ka hna lah ka thawk tha thei tawh bawk si lo. Ngaihtuahna fim pawh hmang lem lovin ka nunna chu ka ti tawp ta a ni. Ni e, ka duhthlanna a ni e. Jasmine-i vang a ni na ka duhthlanna a ni tih hria sela ka duh ni. Ka thlarau chawlhna tur lam ka enghelh lo. Dam ve reng ka hne hluah hluah ni ber mai. Mahse keimah vangin Ruthi-i diriam leh huat mek a nih phah ta si a, tel ve na nei lo tih hria se, lungdam takin a hma ang khan en leh se ka duh ber a ni, a ti ta a. A Zeli chuan Valte thusawi chu ngaihnawm leh mak tiru takin a ngaithla tluan parh a, thawk a la hawk. Valte pawh chauh hmel riauin a hria. Tunah chuan thlarau mai a ni tawh si a, A Zeli chuan a lainat ve leh chhawng kher mai. A tukah Valte te in lamah kal ta nal nal a, inleng an lo la nei nial mai. Mahse A Zeli hin lo hmelhriat tawh avangin thu pawimawh tak ken a nei an inring a, room an inzui lut ta dial a. Sawi tan dan tur a hre chiah lo hle. A chil a lem khawlh a. Valte thuchah leh sawi zawng zawng kha hmaih nei hauh lovin a sawi ta vek a. An lo meng phawkin mak an ti tih hriat hle. A nu phei chuan inthiam lo hmel a pu bawk. Awle, a lo nih dawn chu. Ka fapa chu ka va laina teh aw. Ni e, a buai chhoh tak em avang khan ka nawr luih vangin Doctor Hrekima pawh rawn nghe nghe a, mahse enga ang thei ta lo kha a ni a, thlarau lam thil daih a lo nih vang a nih chu a va pawi teh lul em? A pa chuan a ti vawng vawng a, a nu chuan, Ruthi pawh ngaihdam dil a ngai nih chu, a ruang te kha kil ve duh dawn teh lul nen aw, ka va tisual chiang tak em? tiin a inhnit faih faih mai. A Zeli chuan kawngka bula val te a hmel hlim taka lo ding a hmuh chuan a nui ve sak a, tunah chuan ani pawn tibuaitu nei tawh lovin a chatuan hmun a pan ve thei tawng chu. Ni e, tumah hi thinlung na ngawih ngawih leh beidawng a siam tur a ni lo. Kan tihsual phuba chuan min nan chin hun a nei leh thin a, a theih chin chinah midang tihlimtu kan ni thei lo a nih pawhin midang tinatu kan ni lo thei alawm.